Sunburst flowers calling on warm days overdue. Mitam takin BTS hian member pariat na hi omve tlatin an fila mi then khat phei chuan chu member pariat na chu athito ani inring boka mi pakhat po hian kalau soi to panga BTS members ka ngai to hian mi pakhat kimlo ang tlat hian ka ria a thala ka lang velo ang hian an group member te hi number laklo ot ani wange thildang aron tia mi pakhat rin dan mai an lo te mai theia mahse mi then khat po in hetiang hi an lo feel ve ni an debut tirvela an photo hawa khan munrak pakhat omna tur hi a ol tlat zelang hian an ngai theia tu emo lo om ve na tur he thalaka hian RM hi akil to pa achua ale lama jin hi ading lama pakhat lengin ala om le boxia mahse an photographer ten hetianga thutura an ti wang te emo engemo nang wang ani ve thei boka anilo po in om zedang ani thei bok he theory po hi mitam takin fiam thu tho nan te an lo mang ve le boka mahse he theory hi aron lar tak em awang kha ani ve bok ani chumi mai ba ka chon an pre debut thalaka member pariat ani na hi mu tur om ve tlata mi then khat chuan he member hi an debut tak tak ma in athi ani an ringa an video pakhat I need you akhan mishing thil engeng emo rel tlan na bula an hala he hi an member pariat na thil vel ni in an member pariat na hian aron chen chil na hi ti ria ama an za nan an hala ni ti te hi soya ombokani Chinese app pakhat my idol ti chu han soile lokila he app hi adu du ta na download theia he app mang hian BTS member tele idol dang depo kan du kan text theia minon reply zela mahse an mani tak tak an nilawa sweet tak tak te pon an biak theia idu du danin mahse achang chuan text sweet tak tak te chu arap thak zawng in aron in le chang om le thin mi pakhat chuan ka thianu in minron shila vo in chu idol de hi ka Taksa idol chuan match chu a olem ti hi minron zoda chu match class kan lak lai tak tak ania aron ti a ti te a oma mi tam tak hetiang lampang experience nei hi an om nuala YouTube pa po live an text ve lai te chu mu tur om boka chu tiang video vela an comments na ate po mitam takin an experience te aron soi ve bokani he thil hi amak ve tlata kanwa bia ka te hi asiam chhak tu te nilo mahse he aphian mi thil ti te hi amu theya a record ani theya nge achan chu idol te hi kanwa video call thei boka video call donin camera access thei turin phalna kan pe ka ngai ani min lo en thareng ani theya nge